Zanin ni 19 thla sarih 2026 Pathianni zan dar riat leh chanve vel khan Mausen khawdaiah Lalrotluanga Hnamte Rotea Mualthuam North te chhungkua chu Mausen daiah an motor in an che sual a, an nu Zomuansangi Mamuani kum 45, Government High School Mualthuam North Hindi teacher hna thawk mek chu a hmunah a thi. Pa ber Lalrotluanga Hnamte, an fanu leh an fapa te erawh ngaihtuahawm lutuk lo tura ngaih an ni. Pu Rotea te chhungkua hi a u pasal thihna avanga lung leh a kal an ni a, nizan lamah Lumena tlaivarin naktuk ni 20 thla sarih 2026 a school tan leh hman tura zan ina mualthuam lam pana haw an ni. An chetsual chhan hi hriat ni chiah lo mah se car khalhtu a muthluk vang nia rin a ni. Mualthuam North yma President Pu Laltea an chetsual chhan min han hrilh teh se. Chhungte boral ah hian an kal a lung nei a, nizan khan lumen ta. Chuan vawiin a invui liam a, zai zan tlai a nih chu zan a nih chu an rawn chho ta. Chu chu Lunglei atanga kilometre 30 a tling a ngem aw kan veng nen hian 40 a inkar a nia a lai hawl 25 velah ngai ta ila a ni ka rin dan nih chu. Lunglei atanga kilometre 25 vel Malsen chhak hau Lunglei a inkarah khan ani hi pan pazaidam panem chi hi nian pa kha motor pawh khalh chak ngai lo fimkhur lutuk khi ni maw marawh chu a mu thlu ve zeuh ni awm tak a ni nizan an tlaivar nen chu chuan tlan liam ta a i kan hriat danah chuan an nula an fanu te kha Kimkimi an tia chu kawngpuiah motor a lo vai emaw a lo chang a two wheeler hau lo khua kha chu chu ani khan an tawngka velah khan a au ve deuh ruai a hlauthawng nen khan i a tawp thleng kha a lum tel ve ni awm tak a ni motor atangin a vawrh chhuak em chu ka hre chiang chiah lo a chu chu a nu kha boral nghal ta kha a ni ta chu chu nga tinge ka nu kha ka biak ka min chhan loh tuiah te khan te inchiah an te a taksa lam hi tlemin kawr an zuk thleng ta kawr tuiah khan a lo inchiah deuh a lu lam chu inchiah chuang lo an ti a maw kha kha a vak chho ta kha a ni ta a pa te pawh chu hmu lem lo a ni ang chuan uime te han tlan khawm a an zuk chhuk khan a thlang meter za velah hian an fapa te reuh kum 12 mi val te a vala khan zuk hmu a tichuan thlang leh deuhah a pa ania an fanu pakhat kha a hming te kan theihnghilh hlauh a chu chu a thlang leh deuhah khan a awm bawk ta maw chuan a nu chu a mung ber a nih chu a motor bul lawkah a vawrh chhuak tho a tichuan a awih khawp a hau lo nguai me ten rawn tlan a mausen nguai me ten rawn tlan bawk a an hnaih ta keini a branch ber a mualthuam branch ber hi kan hla deuh a kan thleng har hlek a hmarawh chu member kha two wheeler te car te an an tlan thla ve a pickup an king bawk a a in check thla ve bawk a tiang chuan a hmun mawng atang chuanin Chu a hnai ber atang chuan fapa te ber atang chuan la chhuak chho a maw? Kha kha kan hruaitu te chu Vanva group pawhin hruaitu te pawh an thleng hma a hau lawng lam an ni ta. Tichuan nausen hruaitu te leh kan veng Mualthum hruaitu te pawh an thleng thla tawh a chumi chuan a ruahmanna khan han nei ta. Innghak khawm lovin a mal mal hi kal teh se. An daihvai lutuk ang an nu ber a kim dawn si lo a an tia a thleng hmasa kha inthawn thla zel a Serkawn lamah na kha hliam khan nei ve nual an te ber a kha an tlangval naupang te chu ka kawng hi nga ti an ti maw chuan an phur thla hmasa ber a a pa hi a ban bul a ban hi tliak ka nih hmel an tia an phur thla tichuan an fanu chu A khel nge malpui vel bawr hi tliak a awm a ni an tia. Chu pawh chu an phur thla chu kawng a vak chhuak tak hi chu a khatia eng nge ni hlauthawng nen a la normal chiah lo a. A na han buaipui ngai lutuk chuan an hre lo deuh a maw. Chu pawh chu an phur thla tho a. A ruang an nu ber ruang chu Mausenah police an rawn thleng a. Engemaw tihfel ngaiin an tifel ang a, kan veng hruaitute thiante kal khan in nia khi lamah kan chho turah kan inngai, kan lumen turah kan inngai a kan tia marawh chu police lam te thurawn te leh khu lama Zotlang an inpui ni ta maw Zotlang kha a u te an rawn chho bawk a, zingkarah postmortem tho tur ania chhoh leh chhuk leh ai kha chuan chhuk tlang lo lo ila lunglei lamah A tha zawk ang a te kha an tia chu chu kan la ngai chang a. Chu dang chu neih chu kan ring chiah tawh lo. Zotlangah chuan an inpuiah chuan an lumen kan ring a maw? Chuan zing an postmortem ang a, ruang chu helamah an phum turah kan ngai chu pawh kan la in confirm chung lo helai khawmi leh sa vek an ni tawh a. An awmna rei tawh maw an nu Pi Mamuani kha a tuna boral ta hi Hindi teacher high school ah a ni ta maw? A tunah branch MHEP ah pawh kan secretary.